Kan khua hi thingtlang khaw tereuh te niin Mizorama lui lian ber chhimtuipui kama awm kan ni a. Kan naupan lai tanga tui cheng mi kan nih avangin tuiah kan mikhual lo khawp mai. Hei vang hian khaw thenawm te pawh hian vanduaina avanga tui tlan awmin min pun ber thin. Vawikhat chu kan khaw mi tuia tla kan nei avangin tleirawl te mah ni ila tui thiam ka lo ni ve bawk nen min mamawh ve vangin ka kal ve a. Hei hi ka vawikhat kalna a ni. Thla tih vel hi ka tet lai tanga mak an tih khawp a hlau lo mi ka nih avangin engah mah ka ngai lem lo bawk a. Ni thum kan zawn hnuin kan hmu ta. Kan hmuh hian tlai ni tlak hlim a ni a, a hlat tham avangin khua kan thlen hian a thim deuh tep a, unau hmelhai an tih ang vel hi a ni tawh. Lui atang chuan in panpui nan a rimchhiat tawh vangin thlanmual panpui nghal a ni a. Kal hmasa atangin hmun pawngah ka lo ding a, mak deuh maiin a hnuhnung berah kan mizawn pa thi ta ngei mai chu a lo chho tel ve ta tlat mai. Mak ka ti lutuk chu ka mit ka nuai a, ka en leh pawn a lo la kal ve zel a, mahse ka chhuk chuan ka hmu ta mai lo. A vuina hun kan hman laiin tawngtaina kan neih dawn laiin a hnuhnung lamah chuan ka hmu leh ta tlat mai. Ka mit chhing tur khan ka hmu vangin Kan chhing zet tawh nain ka meng leh a, kan sir lamah chuan a lo ding kun reng a, midang tihbuai ka hlo vangin ka mai mit chhin san a, an tawngtai zawhah chuan a lo awm ta bik lo a ni. He pa hi a unaupa hnenah leh a nupui hnenah mumangah lo inlar thinin a lunglen thu te leh a unaupa chu tlawh a duh thu a sawi thin a, A unaupa chuan, Lo leng rawh, tia a lo sawm avang chuan a tuk zanah a lo va leng a. A sawi danin zanlai velah thawm a rawn nei a, a rawn lut a, a pen ri ka hriat chuan ka tho a, ka en chuan thutthlengah a lo thu a, a hmel chu a dang vek a, a var vek hi a ni ber mai. Ka hlau lutuk chu ka rak vak a, ka nupui a rawn thawh chiah chuan tukverh atangin a chhuak ni berin ka hria, a ti. A tuk zanah a mumanga lo inlar leh chuan, Ka nau pawn min ngaina si lo va, ka lo tlawh tawh lovang che, tiin a reh hlen ta vang vang mai a ni. Kan inhrang. Kan in kha sanghnih pahnih khan kan luah lut a, mak tak maiin kan luah tlai tangin ka khua sik ta a, ka na hle nghe nghe a ni. Kar khat vel ka khua sik hnuah chuan ka mumangah putar ve deuh tawh mai hi a lo kal a, he inah hian ka lo cheng ve ange, ka chhungten tar tiin min awmpui duh si lova tiin min lo dil a, keilah chuan ka lo remti ve mai bawk a. A tukah chuan ka na chu a reh ve ta mai bawk nen ka mumang ka ngaihtuah a, mak ka tiin a awmzia ka hre lo hle a ni. Hun a lo kal zel a, kan in chuan thawmak deuh deuh mai a nei tan ta. Kan awm loh hlan te hian nui ri te, zai ri te, thenawm te hian an lo hre thin a, keini tak chuan engmah kan hre rih lo. Zan khat chu ka chhungte an zin vek a, in ka nghak a, hemi zan hian i ka hriat tanna hmasa ber chu ka muhil lai chu ka harh hlawl mai a, sana ka han en chuan zing dar hnih a lo ri a. Ka mu leh tur chu kawngkhar a lo inhawng ta rup mai. Hlauh nei ngai lo ka nih avangin ka va en a, a inhawng si lo. Ka mu leh chu ka bul chiah, ka u room inhawng thawm chu ka hre ta a. Ka tho kang a, ka ngaithla chiang a, Teiri thawm chu ka hre thei a. Ka va tho chhuak a, engmah hmuh tur a awm si lo hian a reh leh zel nen ka mu leh ta mai a. A tuk zanah pawh chuan kawngka inhawng chu ka hre leh a, ka tho peih tawh lo. Ka mu chu ka la muhil lo va, room zawng zawng a hawng a, a tawpah bathroom ah tui a lei ri ka hre ta a. Ka tho a, ka en chuan a lo awm leh si lo. Hun rei tak chuti anga awm avang chuan ka chhungte pawh chuan lo hriat chang an nei a, ngaiah kan nei vel ta mai mai a ni. Ka u erawh chu thla lamah hian a dawi ve em em thung a. Zan khat chu kan unauin kan awm a, dar 11 velah chuan ka thianpa damlo ka va menpui ange tiin ka chhuahsan a, ka chhuahsan hnu rei lo teah kawngkhar a lo ri a, thawm vel a hriat avang chuan hlauin a lo tlan chhuak a, thenawmte inah a lo riak ringawt mai a ni. Hun a kal zel a, keini khaw dangah kan awm tawh a, ka u te erawh inpui nghakin an la awm. Ka u nupui neih hmang turin kan kal leh a, ka cousin hmeichhia tleirawl chu kan hruai ve a. Mikhual te kan nei avangin room pakhatah ka nau leh ka cousin ka hruai chu kan mu ho va, dar 11 vel a ni maiin ka ring. Kan titi lai chuan ka cousin chu a tawngkam a nawi khawp mai a, kan thusawi leh a thusawi a inmilh tawh lo. Puanin a inkhuh a, amah chuan a tawng ta reng a, reilo teah a reh deuh thut a, chumi hnuah chuan ka nau chuan Tho teh, hei, a mak lutuk, a rawn tir vang chuan ka va en a, a mit hi a meng rang vek mai, biak a hre tawh lo, a khawng vek bawk, a khur nasa em em bawk a. Rei fe kan sawi a, kan buaipui hnuah chuan a rawn harh ta hlauh mai a. A sawi dan chuan, Ka mu kha tukverhah hian mit pakhat chauh nei, tung deuh, putar hian mi lo bia a, a chhang zel a. A hnuah kut zungṭang pahnih chauh nei a ni a, chumi chuan mi lo hnuh chhuah a tum a, ka samah mi rawn pawt a tiin a sawi a ni. Chumi hnuah chuan nupui te neiin ka nupui nen chuan kan zin leh a, kan in hi floor hnih niin a chung zawkah kan awm a ni. Ka nupui nena zan kan han mu chu zing dar hnih velah chuan min kai tho a, tukverhah hian putar mit pakhat chauh nei a lo dak a. Mi lo en reng a ti a, kei chuan ka hrethiam reng nain a hlauh ka rin avangin ka sawi tha duh ta lo a ni. Kan cham chhung hian vawi thum lai a hmu a ni. Vawi khat chu ka cousin nen kan zin a, room pakhatah kei ka mu a, ka nau tleirawl tawh bulah chuan ka cousin chu a mu thin a. Zan khat chu ka nau chu a room ah a awm a, kei ka room ah kan titi dun a, kan pindan hi plywood a nih vangin leh Kan inhnaih avangin a inbiak pawh theih a. Chutia ka nau nena kan inkawm lai chuan ka nau chuan ka cousin a ko ni awm tak thawm hi ka hria a, i lo va haw tlai ve tih ri pawh ka hria. Rei vak lovah ka nau chu rak chhuak thutin room atang chuan tlan chhuakin ka room ah a lo lut a. Enge thil awmzia tia ka zawh chuan ka bulah mu an awm a ti a. Ka cousin emaw tiin ka au a, mahse mi chhang lova. A inkhuh a, a taksa chu a vawt lutuk a, min lo dek a, mahse ka ngaihsak lo va, a hnuah ka hawi let a, tumah an lo awm lo tiin a sawi a ni. Vawikhat leh chu tui tla an awm a, kan zawn hmuh mai lo avangin a hmunah chuan riak turin mi sawm vel awm ru min ti a, an hreh deuh vek avangin ka awm tel ve a. A zan khatnaah chuan kan thianpa chu a lo mu miah lo a lo ni a, a tuk zingah chuan a rukin ka bulah a sawi ta a ni. In mut reh vek hnu khan mak deuhin ka mu thei lo va, tuiah sawn tui hleuh ni awma ri bur bur ka hria a, ka en a, engmah ka hmu si lo. A changin kan buk chhakah hian a kal ri ka hre leh a, khawvar thlengin ka hria, ka haw mai dawn, vawiina kan hmuh loh chuan a ti ta. Kei chuan, I duh chuan haw mai rawh, ka lo ti a. A zan lehah chuan mak deuhin ka mut a chhuak ta reng reng lo mai a. Kan buk hi ṭiau lung te reuh te te hmun hai zawlin mau pakhat kan kham kang a, puan in ang hian silpawlin kan zar mai a, tui chu fit 20 velin kan hlat a. Zan lai vel a ni tawh ang tih turah chuan tuia cheng thawm chu ka hre ve ta. Ka thianpa in a sawi tawh vangin eng vakah ka la ngai lem lo va, reilo teah ka en reng lai chuan len deng ni awm tak hi a rawn kal a, len ni awm tak pawh chu a rawn keng a, a rawn kal zel a, thla eng deuh ruai a, kan buk bul zawn a rawn thlen chuan chung lam hi a en deuh vung vung a, a inher a, kan buk sirah chuan a kal tlang ta a, a kal liam chiah ka inher Ka mu tur chuan a rawn let leh chu ka hmu a, mi lo bih deuh a, ka en chian chuan a hmel chu a mak khawp mai. Khatah kher kha chuan naupan lai atanga hlauh nei miah lo kha ka tha a khur ru ve chiang khawp mai. A hmel chiang tak ka hmu thei lo va, a lei erawh a chhuah sei khawp mai. Ka hawisawn nghal vat a, mu tlar vek kan ni bawk a, ka thianpa lam chu hawiin ka inkhuh ta a. A sir berah an mut duh vak lo vangin kei a sirah chuan ka mu thin a. Reilo teah kan buk sira luang hmun chu a ri su su mai a, vawi leh khatah tap thawm a rawn chhuak ta thut mai. A changin mitthi tur rum ri chu a ri bawk nen a rap awm tawh lutuk chu ka insum zo lo va. Ka mutpui zinga a upa ber pawl chu zawi tein ka sawi a, a rawn harh a, a han hriat ve chuan a hlau deuh tih ka hrethiam mai. Kei chuan midang kai thovin Va fiah ang tiin ka sawm ta a. Ani chuan a hlauh deuh avangin midang kai thoin kan vai harh ta a. Kan hre vek a, mahse tumah kan riah chhan kan hriat chian avangin tho ngam awm hek lo le. Ka nau chu ka sawm a, kan va kal ta a. Tha taka ka hauh hnu chuan a reh chhunzawm ve ta mai a ni. Mak ve leh deuh mai chu kan khuaah hian thlanmual atanga lui kawr te reuh te awm zawnah in sa an awm a, a bulah pawh hmeithai amah chauh a awm hi a awm bawk a, a bul lawkah chuan in pakhat a awm bawk. Hmeithai Peter Lenghaw chuan zuitu a nei thin a, a changin a hmaah a kal thin a, in hnuai lamah a lut tlang thin niin a sawi a ni. Helaia awmte hian an fate an chan tam khawp mai. Hmeithai chuan mikhual a nei a, rei pawh awm hman lovin pumnain a boral a, a bul lawka mite chuan an fa pahnih an chan leh bawk a. Helai hi mi kal leh thawm hriat tur a tam a, kei ngei pawn ka hmuhin thawm hi ka hre fo a ni. Chulai hmeithai awm chuan awm nuam a tih lo vangin a insawn ta a, In pakhat erawh a la awm a, a fate pahnih chu a zawn zatin an boral tawh a, a pathumna pawh na takin menpui ngaiin a awm a, kan menpui lai pawh chuan a chau tawh khawp mai. Zan a daih angem aw tih a nih laiin pa ber chu zing lamah a lo ching sek a, a rawn harh chuan tunah kan in hi kan chhuahsan nghal a ngai a nih loh chuan ka fa hi a thi leh dawn a rawn ti chhuak ta mai a, eng sawi lo chuan kan in la chhuak ta mai bawk a ni. Naute chu a tuk atang chuan a dam tha ve leh mai bawk. A hnua sawi danin a mut khan putar pakhat hi a mangah a lo hmu a, kan kalkawngah tui in ti huhin in ti hnawng reng a, furah nen thalah nen a hrehawm lutuk. Chuvangin kan tlangval te an thinrim a, i fate chungah an tuan a nih kha. Tunai chhuak nghal lo a nih chuan khawvar hmain i fa hi a thi ang tiin a lo hrilh a ni. Ka pa nena kan thil tawn rap thlak ziaktu Zothana chak chhuak. He ka thu rawn sawi hi a tak ngeia ka tawn leh ka hriat a ni a, a nihna ang taka ka rawn sawi chhuak thei lo a nih pawhin ngaithlatute inhriat thiamna ka rawn ngen e. Chhungkaw harsa ve tak kan ni a, tlangram lo neih leh leilet enkawl chu ka nei hmuhna ve a ni mai a. April thla a ni a, ka pa nen chuan buhphun sawn turin leilet lama riak thla turin kan insiam a. Chutia kan insiam a, kal kan han tum lai chuan kan khawtlang chhiat tawh thu chu an rawn tlang au ta thut mai si a. Ka pa chuan chhungkhat hnai te an ni chuang lo bawk a, i zu riak tho teh ang a ti mai a. Ka phur lovin chumi ni kher chu ka hlim lo ang reng khawp mai. Tichuan, kan leilet lama riak tur chuan kan input thla ta a. Leilet zawl kan zu thlen meuh chuan tlai lam dar thum bawr vel chu a lo ni der tawh mai. Ka pa chuan, Bawiha, kan bung hman tawh dawn chuang lo va, rawng lo bawl nghal mai ta che. Kei chu chawhmeh zawngin nikum chul ka han fang mai mai ange, a ti mai a. A kal hnu chuan mei chu chhemin rawngbawl chu kan tum tan ta a. Kan leilet buk thlang lawk hi Pirpisih lui chu a ni a. Khami ni kher kha chu ni danga kan feh ang hi a ni lo a, a rehin a khawhar thlak hle mai. Rawngbawla tur tui zuk khai tum chuan lui lam chu ka pan thla ta a. Patling lungchhe taka tap hlawp hlawp thawm chu ka hria a, ka rilru chu a nuam lo khawp mai. Tui chu zuk thal ngaihin eng ngaihtuah lem lo chuan thlam lam chu ka pan chho leh ta nghal a. Rawng kan bawl fel a, zan dar ruk vel a nih pawh chuan ka pa chu thlam lamah chuan a la rawn let lo a, ka rilru chu a nuam lo hle mai. Torch light hmeh en chu lain ka pa kalna chul hlui lam pan chuan ka chho ve ta nghal a, perh pawng chiri leh sava riak tur thingkunga an thlawk kai te chuan ka hlauh leh mang an an ti zual ni hian ka hria. Chul ka han thlen chuan ka chauin ka hmanhmawh si chu ka thlan chuan ka taksa chu a bual huh vek tawh mai a ni. Ka pa, ka pa tia kan auh pawh chuan chhawntu ka nei si lo. Ka sana bun lai chu kan bih a, zan dar kua a lo ri der tawh mai. Tlangval pumpai ti lo chuan ka tap ta faih faih mai a, a hnu daihah chuan patlingna tuar tap thawm chu ka hre zui ta nghal a. Min va rapin a va hlauhthawn awm teh reng em? Ka pa ni angem tih hlau reng rengin ka awm a, va pan phei ka tum chuan ka thisen hian a ngam thlawt lo ti ila a dik ber ang chu. Rilru thlamuang lo tak chung leh mangang tak chung chuan thlam lam pan chuan ka tlan thla leh ta nghal a. Thlam ka zuk thleng chu ka pa chu mutbu phah fel diam chuan thlamuan hmel tak hian a lo muhil ka hmu a. Chumi ka hmuh chuan ka thla muangin ka lawm rilru hle mai. Muthilh harsa ka tiin ka mit ka chhin hlek lah chuan Peter lungngaih hmel tak mai chuan min pui rawh tih ni awm tak hian ka lam chu a rawn pan a, muhil thei tak tak si lo chuan ka awm reng mai. Ka zun chhuak chuan zan dar 11 leh minute 43 ni tain ka hria, muhil mang nei riai a ka awm chu min ti harh chiang kher mai. Zung tura pawna ka chhuak chu chu pitar ngei mai chuan ka chhak mam hun atang chuan za tak mai chuan min rawn nuih ta chiam mai a, a hmel chu a rap awmin hmuh pawh a hreawm khawp mai. Ka pa in Bawia a rawn tih kha chu ka hria a, a bak ka hriat chhunzawm lo. Ka harh leh chuan zinglam dar kua vel a lo ni der tawh mai a, ka pa chu buhphun sawn tur chuan thlam chhakah chuan a lo awm a. Ka tho chhuak a hmuh rual chuan thlam lam chu a rawn pan thla a, nizan khan khawng vekin i lo tlu a tih thu te chu min hrilh a. Ka pa chuan sawi hreh hmel tak hian helai hmun kan lei letah hian Burma lam atanga rawn chhuk thla thingzai thiar nupa in an nunna an hloh palh tawh thu leh nupa in hmangaih tak an nih thu te min han hrilh chuan nizan ka thil tawn nen khan ka hmeh bel ta riau mai a. Ka pa chuan thil engkim chu a lo hre lawk vek tawh ni hian ka hria a, mahse min tawng thla muan a. Ka pa nen chuan kan thlam chak sawntlung pawngah chuan Kraws chu thing a siam chawpin kan phun ve ta tawp mai a, khat atang kha chuan thawm hriat tur a awm tawh lo niin ka hria. Ramriahna ah thil mak ziaktu MS a. Aw le, tuna ka rawn sawi tur hi ka pa tun a ni a, a ngaihnawm zawk nan leh chhir a nawm zawk nan keimah tawn angin first person in ka rawn ziak mai dawn a ni. Kan khuai Champhai district a thingtlang khaw pakhat in zahnih sawmnga bawr vel a ni a, mihring sangkhat chuang hret awmna khua a ni. A khaw hming erawh sawi ta lo mai ila, hetia a khaw hming ka sawi loh avang hian dawt a ni tihna erawh a ni lo ve. Kum sanghnih pasarih chho bawr vel kha a ni tain ka hria, lo thlaw len lai a lo ni bawk a, tih tur em em a awm loh avangin zan hnih khat riakin sa chang teh ang ka ti a, ka silai chu ka tuai hnum a, ka mamawh tur ang zawng zawng chu ka nu kan siam tir zung zung a, tichuan tlai lam dar khat bawr velah chuan ka riahna tur lam pan chuan ka kal ta. Tlai dar thum leh chanve bawr velah chuan ka riahna tur hmun chu ka thleng a, riah buk te ka han sual chawp nawk nawk a, ka chawfun chu eiin ka sat chahna tur hmun chu ka pan ta a ni. Thupuia kan luh tak tak hmain kan sawi belh duh hlek a chu he ka thil tawn hi hlauhawm em em a ni lova, A hlauhawmna ai mahin a makna hi ka rawn thawh duh ber chu a ni. He ka riahna tur ram hi sawi neuh neuh a awm reng a, a hmaa ram vak a kal pawn zawng lian tak hi thingkungah amahin a lo thu a. Kah tuma ka tinin hmeichhe sam kir bawr chhawr deuh angin ka hmu a, en pangngaia ka enin zawng a ni bawk si. Tichuan, Kah mi pawh i nih rauh loh hi a, ti rilru nuah nuah chungin ka kalsan ta a ni. Aw le, sawi tan mai ang aw. Thing rah chan tur ka enkual hnu chuan thing saihlum kan tih mai rah chu sakhi leh sathar ten an lo tlan em avangin chu chu chan mai a thain ka hre ta a, a ruk tak chuan ka phur hle. Tichuan, Thangte dawhin ka dawh fel hnu chuan sa lo chhuah hun tur chu ka nghakin ka chang ta ran mai. Mahse, mak tak maiin khati em em a an tlan, an hnu pawh chiar dup mai kha. Engmah chang chhuak ta lo chuan tha tho lo zetin ka riah buk lam panin ka haw leh ta a, a tuk zanah chuan ka chang leh ta ngat a. Mahse, a ngai teh bawkin engmah ka chang chhuak leh lo, ka beidawng chu ka haw ta a. Hetah hian a ni hlauhawm si lo, mak ka ti em em chu ka tawn tak ni. Chutia ka haw chu ka haw kawng ka riah buk thlen hma KM chanve vel a la awm ang tihah chuan ka bul velah chuan kal ve an awm tlatin ka hria a. Ka han ngaihchah a, beng ka han chhit ngun deuh lahin engmah ka hre zui ngai si lo. Ka beng chhe ri mai mai a ni ang e tiin ka kal leh ta a. Rei vak lo ka kal hnuah chuan a ngai teh bawkin thawm chu ka hre leh ta. Mak ti takin ka hmeh date ken chu off in ka han ding vang vang a, mahse engmah hriat zui tur awm lo chuan a reh leh ta vang vang mai si. Chutia sachang hlawhchham haw mut fuh vak loh nen chuan ka thin chu a rim hle a, tichuan ka kal leh ta. Ka buk thlen dawnah chuan Sathar Patuai hi ka buk bul lawkah chuan a lo ding a, mak tak maiin min hmu mah se hlau angin a awm lo. Tlanchhiat pawh a tum chuang a hek lo. Tichuan kah tumin ka han tin a, a nak ruah tak mai chuan velh tlang tumin ka tin ta ran mai. Sathar chuan min hmu reng a, tlanchhiat pawh a tum chuang lo. Ka silai chu ka han hmet a le, a puak ta reng reng lo. Khawl thun SCG ngei mai han puak lo chu tiin mak ka ti hle a. Chutia ka kah hnu pawh chuan Sathar chuan tlan la tum chuang lo. Kei pawh chuan rang takin ka silai mu chu ka thlak a, ka tin leh ta nghal. A vawi hnih nan ka han kap leh a, a ngai te bawkin a tlawlh leh. A mak ka ti tan riau mai. Mahse, a tawp nan tiin silai mu kan thlak leh chu chumi chhung second sawm pawh ni lo turah chuan a tlan chhe ri hriat tur awm miah lo leh thawm chhe te pawh nei lo chuan ka sakah tum chu a bo ta daih mai a. Mak ti tak leh hrilh hai em em chuan ka riah buk chu ka pan ta a, ka thut hahdam deuh hnu chuan mutna te siamin mut zai ka rel ve ta. Chutia kan mu chu ka muhil ta riai riai a, mumang ka nei zui nghal. Mumang ni si, a tak ni siin ka awm a ni ber e, Maimi zial a ni zawk mah ang chu. Chu ka mumangah chuan kei chu tuna ka mut dan ngai hian ka lo mu a, ka riah buk te, ka chheh vel leh engkim mai chu a tak ang vekin ka hmu. Tichuan, ka silai chu nula pahnih hmeltha em em mai hian an lo kan sek mai a, ka sawi thiam dan ber chuan naupang in rubber zuan hi an ang ber ang chu. Kei chuan, Khatia ka silai in lo zuan kan vak vak mai le, sa ka kah theih loh phang asin, tiin ka hau ta bawrh bawrh a. Anni pahnih chuan nui sangin min en a, ka lam rawn panin ka sir tawn tawnah hian an thu a, ka bante chu an rawn chul vel a, lasi an sawi thin chu rilruah a lo lang ta zawt zawt a, a tha dawn lo tiin theihtawp chhuahin harh tumin ka tal a, tichuan vaneihthlak takin ka mumang ka ti dawn nge, maimizial ka ti dawn zawk ni, chumi atang chuan ka tal chhuak thei ta hram a ni. Ka thil tawn vel chu kan ngaihtuah neuh neuh a, ka sathar kah tum mak tak chanchin leh ka mumang mak tak chu ka ngaihtuahin leh a hmaa ka zawng kah tum zawng zawng nen rilruah a lang a, riah reng chi ah ka ngai lo. A zana zanin ka haw ta a ni. Ka haw kawngah pawh chuan zip road ka thlen dawn thlengin hmeichhe phun ri ser ser ri te ka hre reng a, a chang leh a ngai lo tih ni mai te hian ka hria. In ka thlen dawn thlengin tukhum chu a za duh mer mer hle a ni. Ka sawi belh duh chu he ka pa thil tawn hnu a nakumah chuan lo ah kan nei a, hetih lai hian kum sarih mi chauh ka ni. Lo thlovin ka nu leh pa te nen kan riak a, thlama kan awm khawm lai chuan kan vaimim hmunah chuan nu pakhat Sam rual thep mai, kawr fual pan thlir thler ha hian kan vaimim chu a kek ta mawlh mawlh mai le. Ka thil hmuh chu ka nu leh pa te ka entir lahin an hmu ve thei der si lo. Kei lahin chiang takin ka hmu bawk si. A duh tawk a ngah tawh ni chek ang chu, lo mawng lam panin a kal liam ta ni. Ka nu leh pa te lah chuan e mit vai nih chu min tih sak lek chauh a, tichuan zan kan han mu a, zanah chuan ka harh hlawl mai. Chhun lama hmeichhia kan vaimim kek tu kha kan thlam kawngkharah chuan a rawn dak a, ka en reng a, min hmu ang pawn a awm lo. Thlam chhunga mu ho chu min chhiar ni berin ka hria, tichuan kan thlam chhak lamah chuan a kal a, a rawn let leh a, rawn dak leh ta chuang lo chuan Lo mawng lamah bawk chuan a kal thla leh ta. Chu chu a thawm atangin ka hre thei a ni.